Ole tlang au channel clear tu zong zong te in zawain sibai le vek ule tun chuma chuan movie munom tak mai bread status kumsang ni som pasari kumati chwa hi toikim taka khira ngai thak ho zoi na hun ilo nei liang umyang bread chu non profit organization nei tu ni in charity atana sum tho khom dan tor an boy pui china tu khat chu restaurant a chuan ei lai chuan a hnuai thok pakhat chuan ana achanga ban adu thu shilin sum tam jok tho chwa adu thu le ama a fundraising company dangdin aril ruk tho shil tamai chu thu chuan bread a po a thong hle zan lama chuan anin komna te chu ngai to zuin mut po amu hil theilowa asum don ti lai te chu she chwakin kumtam tak chung sum don na lam alu chil to a hlotlin po hlotling viau MAHSE chian te din hun angai to chuan hlo chambi griawin a in chia ani an chian hawa anin mu khom lai te chungai to zelin an zinga pakhat chu Hollywood a director lar tak ani to a pakhat chuan company lian tak anei bok pakhat le chuan sarkar na thokin TV a alang fo boka pakhat la pension to in a investment sum nei te chu nuam satakin a chen mek boka adin mun nena akhai khin chuan hlo chambik viawin a insia ani chuti lain achung te chuan engma tlak cham an nei bik lova asum don na po lian vak lo MAHSE angel nge thlebok anu puipon na chapa ngai tak thokin in le lo pa ngai takan neya ka nei bokin fa panung chang chatak le khathiam thei tak an nei bokani chuti chung chuan adin mun chu a chian te nena a han khai khin chang chuan a chian te nun chu a otin a thik ro em mai chin bokani atu ka chuan a fapa chu a college lu na tur zon puin Boston lama zinan tuma airport ta chuan ngoi ringin an thlo chwa hun chuan ngak verana an pani hian anin kom hlim ngai me uloni in alang bok breta chuan hanti ti pui viau tu MAHSE o lo po chape tat lo chuta apa chuan an economy class ticket chu VIP ticket a thlak atum thoshila chu chuan afapa troye po atinui ve theita VIP class flight a avoi khatna na chuan chu alo chak nge mai apa chuan phur takin an ticket thlak chu awatuma MAHSE customer service chuan an ticket chu discount coupon manga an lei ani awangin an thlak theilo thu an lo shil tlat mai beidong tak chuan a le ta nu a thlona an chuan nu chuan thil engemo angai to le ta vak vaka a chian te chu economy class thlona po an chuan ve pe aring lawani anin mu khom lai pon private jet an nei thu te VIP class thlona a an du na an chuan mai chin thu te an shil chu a she chuak chwai bokani chuta an college kal lai ngai to zuin mi hlotling tak ni thei tur zir lai fing le thiam thei tak zinga mi ani ve chin lai te chu a she chuak boka anu pui po hi me che fel le in ngai tlom tak anei ang lom takapom thiam mi ni in anei thei tur bak aya tam nei atum ngai bok heklo MAHSE nupui nei chang hian athil tum te chu a chian te nupui ang lo takin apui tlin lo chiang hle a chian te nupui ero tum sang tak nein me che hlotling tak an ni vek thung chuwangin a chian te hlotlin na chan pakhat po an nupui te wang ani te aring rum mai bokani Boston an thlen chuan hotela room reserve ngalin rei tak chung an zin nuwa an chol hadam veta zan lama chuan restaurant a kalin bread chuan akal du na campus ti azota afaba chuan Harvard University akal adu thule an high school zirtir tu po in piano atum thiam wanga Harvard University ropui takalu aphuzia ashil chin thu chu asoi buka chuta chuan a musician du berpo lecturer ani nge ani bretan chung thu asha chuan chuang takin alawnui vel suka afapa chu piano tum thiam takani ti ashat pha chau bokani hotel lama an le nu chuan afapa thil soi chungai to zuin ain kol chin dan te chu angai to zui boka malam hun eng tak anei alo be se ngai mi alawani chuta ngai to zui zelin athil tum hlo chamna siam chan na tur kong ron in hong tura chuan ngayin afapa in Harvard ang campus ropui taka azir zoa
musician lar tak ani hun tur te chu ngai to in na phur ngei mai a chian te chu HAUSA hlom hle ma se afapa troy anga fel le cha an nei velo ti chu a sha chwa le ta ka wang chuan alo thik ruk na zong zong te chu abo ngal vek bokani atuka chuan phur takin Harvard ta admission ti tur chuan an kala test result sha thwai angak lel le reivak lo nuwa chuan troy chu ngui takaron chuakin an kal hun adik lo hi alo ni a interview nei hun chu ama zan kha lo ni tuna chuan registration po alo ti thei tolova chu thua sha chuan breta chualung oi lo ngei mai afapa chu zialu ani ngei thei nan ti dan kong angai to angal ta chuka anupui Melanie chu Colin Harvard ta lutir thei tu tur mel sha thil ti thei dewemo lecture emo shat anei le nei lo te chu azota ani chuan a chian pa kreka bepop mai tur chuan lo ti a kreka hian sarkar na atho avangin Harvard ta po hian mel sha chatak anei nge aringani breta chuan kreka kher biak chu a she mel hle asum don chan ti lai cha chuakin abula kalin a investor ni turin avangena mase ani chuan aloda niam hle chuba ka tuna po chanchin sha tumin mel po voitam tak athona mase aron changai me lovani kumtam tak anin biak po to lo nuwa kreka hna chanpuina vadil chu a she hle mai mase ngun taka in ngai to in afapa chu Harvard ta alu ve nge theinan ti in biak chu atum ve ta achian pakhat chu bia in kreka number chu adila anila chuan a hlotlin tak dan chanchin chu alo shil zui ngik mai Hawaii a mention pakhata bial nu mel chatak pani neya akhosak me thu te alo shila breta po chuan adin mun chu athikin athin rim ruviau maseti lan na hun anilo ti sha in a in sum sham thungani kreka number ane nu chuan akol ngala mase alo la thei tatlo huna nei veli a kol le tur chuan ti in voice message chu anu chha taringota atuka restaurant chuan e lai chuan kreka chuan aron kol ta lau mai an harsan na to dan chungchang te chu alo shil ngal mol mola chian hlui ani awangin kreka po chuan pui dan azon tur thuli ani po Boston lama enge moti tur ane wanga alo kalve tur thu te chu ashil zui boka alo zin huna restaurant pakhata in hutur chuan indiamin anin biak na chu anti top ta ani breta po alom ngei mai afapa chu Harvard University ya alo ve nge aring tlatani an hopa chuan le khabudora kalin chutan omlai chuan kreka bok chuan aron ko le a Harvard ta troya interview nei phal sak tura abiak hlotlin to thuaron shil lau mai anin biak zo chuan chu thulom om tak chu shil ngalin afapa hlim mel amu chuan ama pon nuama tinge mai afapa malam hun chu ngai to zui ngalin musician lar tak ani theyanga chung ko ming thang tak an ni thei aring bukani chutia thillom om lam hlir angai to lai chuan a hlotin lo hlau na chuan aron tuam le ta thuta afapa chu musician lar tak ani le silava kong sira poisa do a zai mai ani thei dan te chu ngai to le in a hlau tlai khunu le hle afapa a hlo cham le zel chuan a chian te chuan an musit le zualang ti hlau hle buka chu ringut mai chu nilengin angai to ta ani zan lama chuan troya chuan apa chu high school kalaya an senior Harvard ta kalmek ni bok anaya I chu in mel sha tirin charity event a an zai dun to thuashila chu mi nu chuan zanria te ei hauzuin anti ti tui hlom hle breta chuan anania email chat ziale aw moi takte mi hip theina riau anei te chu makati zok hle a chuti lai tak chuan anania I chanu maya I poron langve hlolin ama a me chemel chatak mai pani a mu chu a phur hle mai chong na chang po she tolwa anupui chu she chhuakin ani po kha a mu masak ber kha chuan an mani ang boka mel chale mi hip nanga tak mai ni a mase kum tam tak ani nei nu chuan a chuai ve to hle ani chuta Hawaii a in ro pui tak le bial nu mel chatak pani neya khosa a chian pa chu a she chuak le a swang to narama chuan chengin mi HAUSA le hlotling tak ni in sum tam tak anei bok chuan in lama anupui ang nilo me chemel chatak pani
anania ile maya ang hi ane ve the nge aring tlat mai bukani zanri ane khammu chuan anania I te chian don chuan breda te chu bar lama kalpuya an soma zui ve du hlema se troya chuan atu ka interview ane donawang chuan alo niala afapa in alo nial ta ka chuan an som na chu narin nidanga in hutor chuan anin thlale ta zoka MAHSE troya amuthil nu chuan arukin barlama chuan alo vakal le ta thova anin mu nu chuan ti zui bor borin an pahni chuan an roidun viau mai breta chuan a chanchin chu soi chanin a thian hlotling tak tak te din mun le adin mun te chu khai khinin sheom ati chin thu ti asoya anania I chuan a thian te nupui ang bukin ama chu handi hlim vel se ti in abe se le a MAHSE ani chuan chutiang lam zongin alo en lo tlat puitling tak chuan shing nun har sat zia le in tlan siak na sat zia te chuti lain re thei hle emo kanin ti laya mitam tak ani ai re thei zok anom thu le ei tur tak ngial po nei lo an tam thu te shilin bretan achian te din hun om tak niya angai te po chuan har sat na lian tak engemo an nei vereng thei thu le mani din mun ne na lo khai khin chu afin thak ber lo ziate shing nun chu ne na chang tura in elna in fiam na ang ani thu te chu shila chu thua sha chuan chan let na tur renga shilo an ho ma chuan anania I chuan atok zana music concert a azai en tura som zuyin anin mangchata ani atuka Harvard a chuan admission ti tur chuan an kalta a afapa alo nga lai chuan an nu chuan aron kola ani chuan troya chanchin chu phur takin alo shila anu rei vaklawa chuan interview po zovin an ho ko nga chuan apa in aboy puina chuan lom thu te shilin interview na po chataka an lo biak thule an pom nge ar in rin zia te chu asoya breta po ahlimin afapa in university mingthang taka azir thei tur chu alom hle bukani chuta Harvard ta registration anti thailo pallo takin in venanti in an pani chuan Tufts University laman panzui boka Tufts University chu ama nge po alo zir chwa to na ani thushilin an wathlen chuan breta chu an supervisor mutur chuan akal ngala MAHSE a supervisor mu tum chu aboral to thuan lo shil dai chu thu chu achian te tu ma in an lo shil ve lo wangin an chunga chuan alom lo ta hle mai engma an shil ve chin lo chan chu an mani anga a hlotlin ve lo wanga angai zui tlat bokani zana chuan khreka mutur chuan a in buat sai zuya restaurant awathlen chuan waitress chuan kongka bul lama chutna loko mu in a chutira mi te tam na lai ni in abeng cheng viau bok reivak lawa chuan khreka po ron thleng ve in ani ero waitress chuan za takalo bia in alo lom thiam hle a achut na tur po do ka nuam lai ber lo pe in tur tui tak alo pe ngal boka waitress akal nu chuan an pani a ti zui ngalin an hun kal to te chu an sei dun le a breta chuan afapa khovela university chaber pola alu theinan apuyawang chuan lom thua shil boka chuta khreka chuan an chan dang te chanchin chu soi chanin anui so viau mai boka an mol pho theina tur an thuruk te po zep mi alo chuan a soi ta bor mai le chuta ama chau chu a hlotlin ber thu soin midang te din hun chu breta ngai dan angot alo ni mi alo mai an ma ni zon chowa har sanna lian tak an lo nei veka pakhat chu chha ol ruk wanga jil tang mai thei din mona ading meka pakhat zok la anaute damlo na hle in anun na chan nan zeipui ne hial angai ani pakhat dang la investment a hlo chamawangin Hawaii lama aw mangai pha buka chu baka an thalak na a an lo ti lan fochin an private jet te chu company sum an eiru ka changa an nei ani thu te chu asoi ta piap mai le athil soi te chu breta chuan mak ati in oi har sa ati nge mai achian panen chuan ti dun mol MAHSE aril ru ero chu mundanga omzui dai achian te hlotlin dan chu angai to in hlim na ber alo ni lawem ni ti chu an zot zui neu newa kre ka po chuan har satna engi mone yin asoi du lo mai ni in aring bokani chungte angai to chuan adin hun chu chatok viawin asia a
an mani angin sum man tur nga lo MAHSE chung ko hlim tak nein leiba pakhat ma anei lova afa pa po asiselin anung changa chale boka a company la late naw do MAHSE kumtam tak chung tluang takin akal pui thei boka in ngai to zui zelin hlotling tak angalan adu wang maya afa pa po Harvard ta alu ve theinan dan pelin acheboka achian chapo tak ama musi chin tu hne na changin chanpuina adil hialbok chung zong zong te angai to chuan breta chu ron puak ke thutin atira aza kreka po chuan athina tirim le ta viau mai abula pom reidu lo chuan achwa santa daya anania ile maya ite zai entur chuan afapa troye bula chuan avakal veta zokani afapa hna chuan abula adu zok thoshil zui boka anania ile maya iten lamoi tak anrem chuan bretaril ru akhoi hle chung rimoi tak asya thewangte amu thewangte le athil nei te awang chuan lom thu soi mai turani ti ai che chuak ta ani hotel an ke le nu chuan troya chuan Harvard takal adu lo thu soyen apa kal chin na zo khan kal adu thu soya amuna nuamin lecture te pon fil ema chuta zirlai te po chu biak annom zia asoi boka athu soi chuan apa ati beidon a lautak zet bok MAHSE afapa in angai to ti asya chuan afapa chu hnemin arilwa te chu shila ahun kalta zong zonga khan achunga mi te ngai dan tura abuai chin le a mi ten mi hlo cham tia an soi chu a hlau ber ani thu te chu shilta ani chu thualo sha chuan troi po chuan chutiang chu alo ngai to chin ti lo shil ve in ati swale hlo chamna lo mutu te chuan kumkhwa in an shirenga amol phona chuan akian san ngai don reng lo ni in a chin bokani MAHSE chutianga a hlau ang chu lo ni hau lo maya ati swal chu za thak veu MAHSE midang te hian an lo ngai sak tak tak mi alwa a chan chu mitin mai te chu ma ni nun cheu ngai to in an bua wangani chu wangin midang te ngai dana abuai to lo thule aril ru ang chu apa po in puve se adu thoshila midang ngai dan ngai to buai ai chuan min ngai sak tu ten min ngai dan ngai to achat zok thu ashil nu chuan breta po in athu soi chu dikati hle chuta breta chuan afa panena chuan ama angai dan chu azota ani chuan ahmangai thu alo shil chu thua sha chuan a mela chuan a hlim zia aron lang hala aril ruwa khoyen a thla po amwang hle mai amut lai chuan afapa en reng chung chuan a in ngai to le a anupui du tak nen fapa fel tak an en kol theya chung ko hlim takan ne bok engwangin nge anun chu midang nen ate khin fa wang ti chu ain zot mol mola chuta anun man me chu in elna anilavani ti che chuakin ati tur chun chu anun secondin mai chu hlim taka mana pathian hne na lom thu soi mai chawani ti sha in tui tak chuan amu hil zuita ani ole engpo ni se ton chumatan chuan khati chin kha nileri mai sela video top thenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule